leiba thin hi thil hupur om takania ti nge ngai nuam si lo ani Myanmar atanga local pakhat electronic bungrua zuar thin pakhat chu khobung kho le a chevela thanhem ngai takin a bungrua te hi zuar thina he thil zor hi mi pakhat chuan alo bat saka aba hi engemaw chen nuwa thing turin avakala abatu chuan papek tur alo nei lo mai nilovin anunna alo lak sakta ani kumsang ni somni pahni August ni sompali jing lamdar thum chuan Dungtlang Police Station a FIR thelu ania FIR ina atar lan dan chuan ama chi ani August ni som pathum dar khat le chan vele dar thum in kar khan khobung kho mi rang than che chuan a in local ngo khan dawu chu thatin arwang thu ruk tumin an kom thang luite a nukha nia report ania Dungtlang Police Station a hian case register ngal ania rang than che laka hian section 302 IPC le section 201 IPC le section 14A clause B Foreigners Act te book ania ti chuan rang than che hi man ngal ni in court ma achung thu rel tura hruai anita ni ma saberin tual that tu pu rang than che hi court chuan an pu na te apom le pomlo azota apom thu in achanga ama ero chu athil ti hian chan anei nia asoya wangin court chuan thuthritu te ko thul atita ani police hian thuthritu som pakhat anneya ama saberatan thuthritu pakhat na ASI ti lalthiang hlema chu ko ania asoidan chuan August ni som pathum zandar ko le achan vela khobung sau VCP in aron phone ti soin aron phone tu hian asoidan chuan an khua khobung bethel venga mi pakhat rang than che chuan tual athat nia an thiat thu le tuna khotang hroi tu ten an kol mek thu aron soya arang theng berin police party te hian khobung sau thi an pan ngala an vathlen chuan khotang hroi tu te le tual that tu pu rang than che chu puthara ina an lo mek ani zona an han zo chuan rang than che chuan Myanmar atang local pudawa chu chun dar khat le chan ve tanga dar thumin kar khan lo kalin alo thatani ti ai puanga ati hlum dan soin alua to boin voi engamazat avua ati nuwa arwang chu tukvera anem chuakin huana anuk thazela an kom thlang kora arwang hi achuda ti asoya police te chuan rang than che in puanang nge hian a in lam an pan ngala a chhuat vel an han en chuan thisen khar ro to te an mua avok lumna manrua nia soi thir tu bo po chu an man ngala hemi zo hian rang than che kai hruaina in an kom thlang kora chuan an chukla a dil ruam kor an tia chuan ruang chu an juk muta ani ruang hi bokhupa lo omin athom hno te chu alo tet deuh ne nuanga ti chuan police te chuan ruang chu an han endika pungo khan do Myanmara langjang kho ami nge ani ti an confirm ta ani arwang chu khobung south damdoina postmortem turin an phur phei ngala ti chuan ASI pu tilal thiang lima chuan Dungtlang Police Station a suomoto FIR jingdar thum vela athelu ta ani thuhretu panhina pu H lal chandamale thuhretu pathumna pu lal hruaitlawng ate chu police ma a rang than chea in puan lai hian anom ve a police in evidence atana an lak tual thana nia hriat tu bo te tin mithi bungroda na bag te mithi bike kan bo 125 te mithi thomhno te an lak laia thuhretu te an ni a thuhretu palina pulal rin lian le thuhretu pangana pizo nun moi de chu police in thingzai na khol chainsaw an man laia thuhretu te an ni a he thingzai na hi mithita pungul khan dawa chuan rang than che hna hian cheng sing thum sanga in a hral ani thuhretu parukna pu f la ro thara soidan chuan hemi zandar sari vel hian rang than che chu a ina local thu a soya rang than che chuan khobung kho chu ngaya tual thana a thlen thu aron thrila tin tual that tu hi a thian te an ni awangin engtia han ti chi nge ti thuron peturin puthara hi aron nge na puthara le anupui te chuan han ti ngai na vak an lo hrilo viawa
amaro chu anu loka rang than che hian ama chu tual that tu ani ngei thu ain pong le ta zo kani chutia in pon ta ka chuan puthar te nu pa chuan police ko ta in pe mai chu thil thaber nia an hriat thu an soya an thu oi takin rang than che po hian dungtlang police station a in peturin a bike nen ain khal chok ta a kho bunga tanga dungtlang hi kilometer som tlinglo hret ani rang than che chu atanga reilo te a chuan thil riring tak an hria a avatlan chu chuan rang than che chuan kong sira motor alo su hi alo ni a chu miri hria chuan an thenom pa pulal rin tlawng a hnam te po chu a ron tlan chok ve a chu tian han chu adun ta ga chuan puthara le purin tlawng a te hian thilom zia soidunin police hril mai thabera an hret awangin an hril ta ani ama rang than che po a bike a chiat awang chuan a ron kir ve le a ti chuan khotlang hroi tu te an ko ve boka puthara ina chuan police lo thlen ma chu an lo ngak ho ta ani thu hretu pasarina pulal rin tlawng a hnam te chuan hemizan dariat vel hian thil riring tak a hriat thu a soya eng thil nge thleng ta tia ngai ventura atlan chhuah thu a soya hetia tlan chhuahna hian a thenom pa puthara nen in muin puthara hian thilom zia alo hrila chutian thian dunan han ti nu chuan police hril mai thaberin an hreta a anu minute som atanga som panga inkar bor vela chuan rang than che apo chu a bike a chiat awangin a ron let le a puthara ina chuanin police lo thlen ma an ngak ho ta ani police an lo thlen chuan thil thlen na mun rang than chewa in te a kom thlang dil rom kora te chuan an kal ve veka kor an juk thlen chuan ruang chu bok khopin a lo oma a taksa ve lam zong tuya a lo in che a tin a ke kor le a ki kor te chu lo thlavekin angal thleng a lo in pot thlabok ani thu hretu parugna le pasarina te hian rang than che hi aral tlan ani thu an sei ve bok thu hretu pariana pusi ro khuma saidan chuan hemizandar ko vel hian pulal rin tlawng a hnam te in aron phona thilom zia aron thrila he thu hriat ve le hian khotlang hroi tu dang te a phone call ngal zunga police a hril ngal boka police nung zuin dil rom kora te po chuan a kal ve bok ani thu hretu pakwana hi forensic science laboratory FSL lam an ni a thil ti sol tu lam hian FSL report hi an hnial kal lem lo awangin ko an ni ve te lo ani thu hretu somna Dr. Zodin thar chuan thil thlen tu August ni som pali jingdar ko le minute som nga vela chuan mithi pungo khando kumsomli pahnia upa chu arong postmortem examination atia examination report a chuan mithi hian achal veilam le dinglama hliam na taka tuara tin atukhum lama hliam atuar boka achala hian aluru hmun khata akhia atukhum lama hian hmun hnia akhibok ani ti chuan postmortem examination atanga alandan chuan mithi hi alua na taka voitam tak vuak ani awangin athloka thisen chuak na saratuk chu athi pui nia tarlan ani thu hretu som pakhatna chu sub inspector pu PC la ramhaka ania ani hi he case a investigating officer ania thil tam tak achuya athil chui jinga hengte hian tarlang ta ila tol that tu pu rang than che hi a statement alak saka ayo bula rang than che a in puan dan chuan pungo khan do hi khochak lam mi ania khobung le a che vela hian electronic lam thil azuar kwal thina tun hmalamin rang than che hian pungo khan dawa thil zor thing zaina khol chainsaw chu cheng sing thum sangaman alo le saka heta tang hian cheng sing ni ve in cheng sing khat sanga alaba a tun tum malo kal hian pungo khan do hian aba cheng sing khat sanga chu aron thing le ani ba aron thin la hian rang than che hian poisa pek tur alo la nei lawa hetian omdun la hian thu thleng seya an thu duna in hnial boina po an nei lem lo ni in rang than che chuan asoya ti chuan rang taka tho thutin chhuara tubo ada chu a han la a pungo khan dawa lu a chuan voi inge mazat a bota a pungo khan dawa lu hai chu chhuata a tluwa hetia atluk ta ka hian rang than che chuan a ke in pungo khan dawa ngonga chuan a zuk rapa thochama athi ma chu arap tangat ngat mai ani
chutia pungo khandawa a thi tak nuwa chuan arong chu tukver fit sawm pariat vel sanga anam thla a chhuata thisen bo te chu tuin antify thuak thoka ti chuan a thil ti wanga in thiam lo em chung chuan rong chu huana chuan a hnuk thla a an kom thlang dil rom kora chuan hnuk thla in ta chuan a zuk da ta ani a hnu thlak na lama hian hnim hna te thisena kai nual awangin chemmala a hnim hna te chu a sam fai le veka ti chuan case ayo hian investigation dang te po engemaw zat a ti a amar chu heng investigation a thil hmu te hi achunga thushetu te thusoi nen khian a in mil vek awangin soinon kher to lo taila FSL reporter chu hantar lang le zoi taila tubowa thisen kai le mithi thisen sample police nan thon thlau chu a in mil chia ti report ayo hian adong le ani ti chuan sang than che chu tual thadapu ani awangin 302 IPC manga charge ani a tin athil ti sual thubo tuma ma ala nia hriat awangin 201 IPC charge tel bok ani a tin India khole tui ani lo wangin 14A clause B Foreigners Act chu charge tel ani bok ani ti chuan police lam thushetu te chu ko zo an lo ni ta a court chuan thushetu te thusoi tanga in soi fiana hun sang than che chu a pe a ama thushetu te thusoi atang khan inge in soi fia du ani ti an zota sang than che chuan in soi fiana tur ani lo thu le thiam thusoi tur ani lo ti asoya court jangai na sang ber angin thu asoi tel ngal bok ani court chuan thushetu ko tur ani ti in sang than che chu azota ani chuan thushetu ko tur ani lem lo thu in alo chang ani ti chuan sarkar ukil le lelam ukil te chuan court ma a an thu thelu tur ve te an han thelu le a sarkar ukil chuan sang than che chu tual that tu ani nge ti soin ama in puan na atang te thushetu te thusoi atang te le evidence sang atang te in achiang ti soya lelam ukil ro chuan sang than che hian he thil hi atum lo reng wanga ti ani lo thu asoya ali ban na pa hen ron thin ngun em awangin in rin lok na pom lovin hitiang hina cheta mai ni in asoya chu wang chuan court chu 302 IPC ni lovin 304 IPC zoka shem turin angin ani tin section 14A clause B Foreigners Act hi restricted area chawa man tur ani a Mizoram hi protected area ani a restricted area ani lo wangin he dan hmanga sang than che an charge hi thil theilo ani atibok heta hen soibel han nei lokila section 302 IPC hi tual that tu shemna ani a shemna hi chini chi omin ana ema chung pani te chu pakhatna chu thitura achung thure ani top maya tin a pani na chu dam chung lungin tang tura achung thure ania hemi te pania pakhat zok hi a shemna ani top maya a ai niawemo adangemo than thei a umlo ani heti la hen section 304 IPC chu culpable homicide not amounting to murder ti ani a han soi thiam hi har khop maya han soi thiam dan ber han soi taila mi na taka kut thlak tho si ma se tual that te han soi thei che lo tiang vel nin han let ta mai la a thiam zok ten ron let tha ula tha ome he hi chu a hremna a zia deuh hleka dam chu lungin tang tura hrem emo kum som thleng lungin tan tir emo ani a chuwang chuan 302 ai chuan 304 IPC chu a hremna na satakin a zia om ani ti chuan court a chuan thu thelu tur ang te awa in thelu kim ani ta a heti hian court chuan zo na panga a siam ta a pakhatna chuan tual that tu pu hian pungo kham dawa hi tumreng wangin a thatem ti te panina chuan tual that tu pu hian mithi rong hi thuru kalo tumrengem ti te pathumna chuan thil ti suala pu in puan hi evidence atlingem ti te palina chuan section 14A clause B of Foreigners Act 1946 mang hian thil ti suala pu hi a hrem theim ti te tin pangana chuan section 302 le section 201 IPC mang te hian thil ti suala pu hi hrem a phu em ti te ani a ti chuan court chuan thutluk na a siam don ta a
ama saberin section 14A clause B of Foreigners Act a khan pusang than che hi shem thei aniem ti an ngai to masabera pusang than che hi falam area na thial khwa Myanmar mi mani se police lamin hemi an charge na thiam lo change ani ti tilang turin evidence an thelu that tok lo wangin heta hi chuan thiam chantir ania a pahnihna chuan sang than che hian adu thu ngein pungo khan dawa hi a thata rong hi thu ru atum ngeya ama impuan na hi a thil ti so nem nge nan a tling tok nge ani atia ti chuan section 302 IPC le section 201 IPC ate chuan court chuan sang than che hi thiam lo a chantira he thutluk na hi July ni somni pali sangni somni pathum khan court chuan apong ta ani July ni somni pasari sangni somni pathum chuan court chuan sang than che a remdan tur ngai to turin hearing anei le a heta hian sang than che ukil chuan court chu zangai na sang ber manga sang than che chu anep theang bera rem turin angena sarkar ukil ero chuan sang than che thil ti hi solian tak ania wangin ana theyang bera rem turin court chu angin thung ani ti chuan court chuan sang than che chu a thil ti sual thum bo tuma ma ala ka wangin section 201 IPC mangin kumthum lungin tang turin le cheng sanga choi turin a hrema tual that tua an puna thiam lo achana wangin section 302 IPC mangin damchung lungin tang turin le cheng sing khat choi turin a hrem bok ani ti chuan thoboi chu ti to ani ta ani